kan ma lo ka hun pui lo thleng tur tan hian engin nge kan lo in buat sei to ka shelawa he kho pui lampang te po kan in buat sei na sa em aya kon sei nen te biak in sei te man in sei te kan war em aya ti chuan nong bol tu te ngei po pathian thu thar dong turin kan in buat sei ya chuti ruwa chuang khovel lampang mi te ngei po khovel ma tlan thai dan tur te rui thei thil nei thai dan tur te tin chen ka chuan mi pat mai chen na ma tlan thai dan tur te chutiang chuan ma ni to ka khovel chen thai dan tur kan ngai tu na sem em ai ni ma sela ka thilunga nung em ai chu khang beram pu ten hena lali suwa lo in puan don khat vantir gau chuan lau su ulang ngai mitin ta tur chanchin thalo mom em karon khen cheu ni atia ti chuan chu chanchin than han hria ta ka che chuan an beram ven te an kalsana ti chuan tuna Bethlehem kholam chu panila kantana la lo piang tur chu ipanang u ye nang u an tia moi ka ti em ai chu an beram ven te khat tuna an kalsana ni chu ni poimo em ai chu sual hian nakina ti hian man ruwa hian kan nuna hian amang fau thina ni ma sela pathian chuan tuna lali suan neya lali suwa ena lali suwa kanuna lo piang thar tori min som me ka ni chumale chu manun ngei po kha lawin en la ka duwa o pathian ngun takin mi en chuk la ka thil lungi siang che ke mai su la kong om nge lo en la satuan kong a chuan min suang che tiang khan kan nuna hian enge pathian lampang thil ni lo khove lampang thil kan plan lok ru ko mem chu tiang thil zong chu in chui chuat ti la chu tiang thil chu kan in chui chuat tir ngama chu tiang thil chu kan tlan sana kan kal san ve ngama lali su en tura kai nun the lali su kai mani nuna lo piang tura kan som phal pha chuan kan nuna he hun pui lo thleng tur hi lalpa ne kan nge hi ka ring tlada he hun pui hi eng man ta na he khovel chandam tu lo piang birthday ani ti shereng la hun pui tan hian lalpa chau hi focus la in nang le ke hi lalpan min som ani chu lalpan ma som chero se